Aw hei vawiin December ni sarih thla 12 2025 ah hian heti hian hmawngbuah kan kal a hei helai hi Mizoram mipuina inhriat chak em em tur kaki chhuah peng an tih hmawngbu peng kha a ni a helai hi hei aw hei ti hian ka sawi tawh ang khan helai hi kaki peng a ni a R_V_S road hemi highway atanga a peng chho hmawngbu kawng tuna defence road an laih mek a shortcut a shortcut a peng a kha a ni a helai hi hei hei hi tihian helaiah driver te an chawlhna a peng thuam lai takah helaia awm pa chhuana ani hi eng nge helai motor lut chhuak ang zat nge a awm tih te a hriat hi kan ring a chuvang chuan amah pawh hi kawmna hi ka nei dawn a dawn a ni heti hian hemi a chhak lampang hi hmawng buk kawng a ni a heta tanga hla vak lo ah hianin hmawng bu a chu a awm a ni chuan tihian hemi a hnuai lampang hi sabual tlang eh ni lo aw sabual tlang an tih khami road kha a nia kaki hemi kaki chhuah kawng a khami peng kha a ni helai hi hei ti hian hetah a chhak lampang hi hmawngbu a ni a he lampang hi kaki road a ni hei ti hian duty an awm a. Ti hian hrui an zam a ti hian helai ah hian motor hi an phal na lo chuan a chhuak in a lut thei lo a ni aw hei heti hian motor kaki chhuak kal tur tihian an ding a helai gate hetia hetia gate ti mai ang hrui an zam hemi a chhan hi heta mawngbuak an uai le duty hi eng nge a ngaihdan te leh motor lut chhuak te tih hi ti hian ka kawp dawn a tin ka zawt dawn a aw hei ti hian helaia an duty chhan hi ti hianin ka zawt dawn a ni aw hei maw thianpa ti hian helaia i duty chhan a kha fiah fel fai deuhin chiang fek fawk hian min rawn sawi sak thei ngam le khawihin le. Aw sawi sak thei e ni helai kan duty chhan hi company hnathawk laklawh lutuk vanga motor vei vak tam lutuk thawk chak thei si lo vanga duty D_C order atanga duty hi kan ni keimahni hi maw chu chu duty awm loh hi chuan motor hi lut chhuak hian nasa lutuk a company a duh in hna an thawk chak thei lo a ni chu hetia hrui kan zam hei hrui te hi kan zam a ni tih hian maw hei kan hrui zam chhan hi duty awm reng chunga tlan lui khan awm thin ta a ni chu khami tlan lui ven nan khan hrui hi kan han zam ve lawp lawp mai a ni tih hian enge motor lut te pawh hi sawi daih sawi ta duai ila motor te pawh hi lut nasa ang reng a ni min ah ringawt pawh khan motor 45 kha an chhinchhiah thei ang chin chu a nia. Vawiin angah chuan hei motor hi sunday te a ni reng motor hi a tam lutuk lo a nimin ang chingah kha chuan motor chu la tam thang zel mai. Aw le e ka zawhna te tha deuh min chhang a lawmawm khawp mai chuti rual chuan hemi ihh a lo company na hetia hna an thawh hemi hi kawng tha in duh a. Khatianga duty awm lova hna an thawh mawlh mawlh lai a khatia an tlan reng a kha inrem tih loh vanga ih D_C order hetia uaile ina hetia duty i ni tihna a ni maw? Umm aw ni e ni e. Aw le. A lawmawm lutuk aw. Keini pawh kan lawm lutuk e. Aw hei ti hian hei hi hmawng kawng a ni a ti hian hemi a pengah hian upa chhuanah hmawng bu ami ti hianin dawr a siam a hotel nen ti hian he lam hi kaki road a ni a. He lampang hi highway atanga an rawn chhohna road a kha a ni chuan tunah helaia a ram neitu pa chhuana ani hi ihh a fel ve a chuvang chuanin ka kawm ve chak a mah hi sawi duh te a nei takin tiin. Heti hianin han kawm lawk hi tunge ang ka duh ve a ni chuvang chuan amah hi hun rilo te ah a ngaihdan leh a duh dan te sawi turin amah hi ti hianin ka kawm lawk ang helai hi ama ram vek a ni a hei helai hi helai compound hrim hrim hi ama ram vek a ni. Hei hi a thlam a ni tihian dawr leh hotel a siam a amah hi reilote a ngaihmawh leh a duh dan te sawi turin tihianin a kawm lawk dawn a ni amah hi upa chhuan a nia helaia. Dawr neitu hotel siam bawk amah hi nia upa chuan eng nge helai hi i hmuh danin motor zin vei vak te leh eng emaw lut chhuak te hi an tam em? Aw hei nikhatah hian motor hi sawmthum te sawmli sawma kal tlangpui nia motor hi chu. Ani tak chu ani chuan kan hnung boruak velah khan enge tuihri chungchang vel kahkia kan buai lo vel khami chungchang vel kha an hawng tawh em tunah hian. An hawng tawh a reh tawh kha kha chu buaina awm ta lo. Ani chuan heti hian ihh motor lut chhuak ilo vel hi hei ti hian uaile te an lo duty a hemi defence road kal an hnathawh hi an hma hma an sawn a kawng tha te kan nei thut thei nan tiin an duty mi tih lai kha engemaw comment kha min sawi sak thei ngem le helai cheng hi. Keimah ram a nia tichuan hei tuna duty te hi keimah ramah an duty a chu keimah pawhin phal taki keimah pawh phal taki helai hi duty chu ka hlah ve tan awle hi a ni chuan ka ram vak a ni helai hi chu ah kan harsa pawh hetah hmawbuah heti hi ka ram ni vang hetah hotel siam te nge kan awm ni ni chu. A nih tak chu ka zawhna te min chhan sak a lawm awm a amaherawhchu chu amaherawhchu chuti rualin ihh hetia helaia i han awm takah chuan eng emaw driver te leh mikhual te eng emaw buai. Buai leh nuai leh eng emaw luk lak harsatna ih hetiang te hi i tawk ve ngai em i tawk thin em tih lai kha. Khatiang kha chu kan tawk lem lo mahse kan nupa hian kan tha ve si driver chu changah hian chaw hnih ka ta pawh a thlawng te ka pe a kan pe a kan nupa hianin chuanin driver te hi mi ngaina em em a Mizoram pupui hian mi hrelo hian an awm tawh lo va chuvang chu keini nupa hi harsatna chu chung ema. Tilai hian chaw pawh return hi khatah pawh thlawh kan pe hmuh bu pawh ni sela ah chuva helai ka ram chhun ni vang hian ei duh tawk hi hian driver engkim hi ka ni huam reng harsatna chu ka tawk lem lo. Ani tak chu a van hlu tak em aww i inpekna nia sawi tawh ang khan pakhat tak i ni a. Mi pawn an sawi thin che a hei hi hei hi nia ka kawm chak na em em chu maw a ni ang thusawi chu. A lawmawm lutuk aw. Aw hei heti hian upa chhuana upa chhuana ka tia ka kawm a kha amah hi a hming hi ihh in lo hriat lo takin tiin aw tihian amah hi inhriat theih tur chuanin. K c chhan chhuah a ni hei hi a ram vek a ni a hei ti hian a lai tir a hetah hei a chhakah ti hian ram hi tha deuh mai hi a nei a ni helaia driver leh driver lo pawh rilṭam te tui hal an awm a nih chuan a sawi tawh ang khan amah hi pa tha tak a ni a rilṭam tui hal a awm hi a phal lo a ni a inphal em em a amah hi amah hi pa fel tak a ni. Tihian sting te mimi engkim mai meizial kuhva hianin a lang theih a zuar vek a ni tihian aw hei tihian khitah in kan hmuh saw bawngbu a ni a. Aw hei helai helai hi nichina kan kawm tak helai mual phei hi ama ram vek a ni hei ti hian helai ah hian driver rilṭam te leh mipui te helai tangkhang ho. An mamawh ei leh in engkim a lo pe thin a ni amah hi pa fel tak a ni a he ka video a lo thlir tu te helai hmun in lo kal a nih chuan a dawrah in lo chawl ve thin dawn nia tih kha ihh ka rawn sawi ve a ni e engkim zialkuva tui chaw a awm vek a ni tih kha ti hian ka rawn sawi ve leh a ni. Aw hei hi hmawngbu aw tihian vawiin atan chuan duh tawk phawt ila aw hei tihian tui te a awm a. Hei hi a inchhung a ni. Enge chak tur e a sualna tur te a sualna tur pawn sela pero Ni lo lo sual rawh ti puan chhia nen an tam kha. Ok dima dima ok ok Aw hei helai hi upa chuan a kan tih thun kha kel chhanchhuah a ni. K C chhanchhuah a ni a hei a fel khawp mai aw tihian hetah eirawng bawl a ni hi a ni hi K C chhanchhuah thiannu a ni. Amah hi aw hei ti hian an mahniin eirawng a inbawl a hei hetah Burma lam kan unau te tihian chaw an ei dawn a ni an hi tihian K C chhan chu customer te an ni hi an ni a ni aw engpawh ni se vawiin atan chuan duh tawk leh phawt ila ai tha nen ka la rawn tawng leh dawn nia. Aw hei helam bank hi sawi tawn khan kah ki chhuah a ni e vawiin tan chuan engpawh ni se ka duh tawk rih phawt ang nakinah ai tha video nen intawn inhmuh kan tum leh dawn nia.